Venghlun Kohhran chhungkua te Hebron Revival Team ten Laleisua hmingin chibai kan buk cheu a ni. Hei i in Kohhranah kan lo kal hi a mak ang reng ka ti khawp mai a, kha kan Secretary pawn a sawi a, kan Pastor pawn a sawi a, ka var deuh kuarh zawk a, a mak ka tih em em chhan chu a lo kal dan hi a awm loin ka hria a, e kan programme awm dan han en khanin thiak ka rawn bawl tur kan nia, tin hei heti lai mek hian maw thiak a tunah hian awm mek tur kan nia, tin thiak khan an thulh ta covid vangin thulh pawh ni sela ih helaiah kher hi chuan kal dan kha a awm chuangin ka hre lo a chhan chu a rawn sawi te khan tam ve ang reng khawp mai a tam tih lah mawi lo ni lo sela min bia ang chi ih khatiang kha an thulh hlauh chuan kan kohhran lamah han tih ang chi te pawh kha an awm a director thu thu a nia engtin nge arrangement an siam ka hre lo a keimah lama sawmna hi rawn thlen chi ni lo a director hnena sawi chi ni ka ti thin a chuan ih thiaka kan han thulh takah khan Kan han pawt sei ta nih chu khulai chal tlang khan an lo ti vat a thulh tih an hriat. Thulh a ni tih confirm pawh awm hma khan an thulh hmel tih kha an lo hria ni awm e chal tlang khan. Chuvang chuan an thulh dawn chuan kan pawt sei ang an ti a. Chuan thiak chuan thulh deuh thulh lo deuh khan an ti a, nilai ni ih Thleng khan an pawt sei phawt ta a nih chu Chaltlang khan mahse a tluanin an thulh lo thei ta lo va, tichuan an han thulh takah khan i hmun dangah a rawn rin deuh ve nak nak a mahse kan director in kan pastor sawi ang khan chhuan tharah Lalrutmawi nen charity concert neih tur a ni. An rawn ti chu ka bo khawp a, ka zai ve mai dawn nge? Concert ni bawk si ah chuan ka tia ka bo hle mai a, eng pawh ni se la min la hrilh chiang turah ka ngai ka tia mi rawn hrilh chiang ta a, a Lalrutmawi zai anga a rem dan danin thu te pawh i sawi anga a tia a rem phei chuan Baktawng venglaiah Crusade pawh a neih pah theih mai theih tih kha min hrilh dan zawk kha a nia. Chuan chu pawh chu an rawn thulh leh a, Covid vang thoin mak em emin helaiah Crusade tur tih kha min rawn hrilh leh ta, kan Director in ka bang bo khawp mai a, tichuan kan lo kal ta a, Pathian remruat a niin ka hria, inhnena ka lo kal hi tin inrawih te pawh hi kan lo tum ve fo tawh a, kan in phone a hei kan upa te pawn an hriang a, bak tawng hi ka lo la kal lo hrim hrim a hetia tlan tlang khum tungah kan tlang a hetah chan inah ti khan a ni mai a, a bak tawng tak hi ka lo la lut lo avangin lo kal ve te pawh ka chak thu ka sawi a, tichuan hun remchang tak an rawn inhawng ta ah ka ngai a, ka lawm hle a ni. Tin. Min ruaitu Kohhran hi Pathian zarah an awm ve ta nak nak a ti hian keini a karah maw va hmim a kara mawng tawih tiang deuhin keini a karah ti hian khan tul buai ve ta viau va. Min ruai tu zawng zawngah hianin Baktawng Venghlun Kohhran min ruai tur hi an la inthlahrung berin ka hria. Maw tak tak an upa te hian min han phone te hi a keini hi chu maw an rawn tiah hei ka sawi thiam lo inthlahrung em em hian an rawn tiah nih keini kohhran te chu tiah hei ih eng nge ni a. Ka sawi thiam lo ve a, kan rawn thlen hnuah pawh ka thlen in pa Pu Mamuana chuanin kei chu engmah pawh kan ni lo a ti hianin hriatthiam kan ngai a, hiat ti deuh reng mai a, a eng ti zawng chuan nge maw kan hriatthiam dawn cheu pawh ka hre chuang lo a, in rawih tur kan nia e, in duh dan danin min ti thei tih hi hre phawt. Hei ka awm a na ve deuh a maw? Chaltlang ka thusawi pawh ka khuh kha. Naupan laiin kei chu kan sawi kar tla leh lawk nge thawmhnaw hak nachang hi ka hre har khawp a maw? Khan daih vengah khaw vawt lut tukah hianin kawr ka ha ngai lo. Mi sawi dan chuan zing tawngtai inkhawm kal tur vawt tih em em pawh hian zawng ṭah bilh bawlawk tlah hian ruak ngat hian i tlan thin an ti a. Chuvang chuan niang ka khuh bum bum thin ka naupan laiin khuh benvawn deuh mai hi ka nei a. Ka len hnuah pawhin thla sik ah hian vawi khat tal chu khuh khul rut hi ka nei thin a, chutiang vel chu nia covid emaw te kha in lo ti ang e, a ni miah lo a nia. Tichuan ah keini chu an ti deuh reng mai a kan upa te hian in rawih te hi chu maw in duh leh ruihhlo ngai kan khungkhawm anga va ti ro pawh ti ula min rawih kan nia kan tih mai tur a nia chuti em em in ruaitu zawk an inthlahrung ngai lo tih kha hria ula a tha in ka hria a hei kan ro bawk sia te hi in han tia kei chu kan inkhawm te hi maw kan tha ka ti a nia hei bak te chu a ngai lo reng reng kan tam kan thahnem phian a ni tam lutuk tur pawh a ni lo a zan khatna a ni. Engloin kan ti dawn nia, hma deuh deuhin kan bang dawn nia. Ka rin aiin in ti tak tak zawk a, kan tih dan a chawp chilh bawk sia maw? Kan ti deuh mai mai turah ka ngai a, ih in ti mai mai lo riau zawk a, tam lutuk te pawh hi kan tum a hlim vak te hei zai lo tur te kha kan upa te hian a in intlahrung lutuk kan ngaihtuah khan. Kan lawm zawmah zawk hei team te pawh hi maw tui lo chung chung a han lam luih te pawh hi nuam an ti bik lo maw? Ah chuvangin ah kan ngaihtuah thin a tha dawn viau in ka hria a, Crusade ah hi chuan Aizawl ah pawh kan lam te pawh kha in lo hmu a, kha ri luih luih kha kan ang a, a ni vak lo. Crusade te chu tawp zanah hian a pui duh deuh a maw? A laklawh zawng zawng ah hian a tui fai vek theih lo reng reng a ni. Tin, tui reng te pawh hi tum tur a ni lo a, tui loh laia awm dan te hi thiam zawk tur a nia, harh te pawh tha kan tia, a harh reng theih si lo a, harh loh laia awm dan kan thiam chuan kan puitling hi lo ni zawk a, chuvang chuanin ih kan inkhawm Thathnem viau lo pawh hian a awm chhun hi ti hian tang tlang ila tawk der a ni. A awm lo vei reng reng a, awm chhun inhro inhro te a ho lutuk. An rawn hman lo ni mai zan in lo kal bak pawh hi maw mi hman lo te chu ko dan hi awm tawh lo reng reng a. Chuvangin kan inrel vak vak an ni hi ngati nge khaw nge te kan tia maw an thlah tu te tang reng in te kan tia a ho mai mai an inkhawm lo ni mai. Hang ka chu maw an hman bik lo a ni tih dan a awm lo. Chuvang chuanin i ti hianin a awm ang ang hianin tih mai tur a ni. Kohhran thil reng rengah chuan a ni. Crusade a nih vanga hlim viau han tum te pawh hi kei kan keini team phei chu innawr vak vak te hi kan thiam lem lo va. Chuvang chuanin awmdan pangngai anga tia awm mai hi pawi ti lo pawl tak kan nih ka ring a. Heng chu thu kan sawi anga thlarau thianghlim in tul a tih danin a thawk ang. A hlim zawng ringawt mai a thlarau thawh tir kan tum te pawh hi i thahnem kan ngai lutuk a, thlarau thawh tur te kan thawh khalh thin a speaker hian a han ti viau anga in nawr viau thin a, chuti lutuk a intih tur pawh hi a lo ni lem lo. Ka ngaihdan chuan Maw a duh danin thlarau chuan a thawk mai ang. Va sawi mai hi kan tih tur a nia. Kan naupan laiin vawi khat chu zual ko ah hian min tir ve lawm le. Ka khak vel mai mai kha nia ka sawi dawn kha video te in lo la leh nghal a. Khawiah mah dah youtube tih vel te a ho lutuk. An lo dah leh thin a kei i thatna chen awm mahse an dah thuah nasa sia maw. An duh duh hian an dah a, a then chu fiah mang lo. Earphone pawh Ngaihthlak leh theih loh te an upload a, a buaithlak. A sawitu pawn kan ngaithla thin a, eng nge maw ka sawi ni ka ti ka din then hi chu tiang vel chu nia. Chuvangin upload miah loh tur ni kan ti leh lawk a ni. Chu vawikhat pawh zual ko hian ka kal ve hei phone awm hma hian pawl kua kan nih kumin Phulenah pa pakhat a thi thut a, a thih dan kha Aizawla zin kha maw a thi ringawt mai ni, dam lo phur thla pawh ni lo retailer thin a nia. Chuan Aizawla'n kal kha amah chu nuam sam lo ve hrim hrim a. Chutia thi mai tur chu ni chiah lo a ni. Thi ta mai sia, phone kha a awm si lo a, an han hria kha hei lo ah khan an feh vek tawh chhuna thi nia. Zual ko tur khan tlangval kha a ngai a, tlangval an feh fai vek sia, school naupang hi min zual ko tir alawm le. Ka vawi khat zual ko kalna nia. Eeh kei ai naupang deuh hi thuihhruai kha ka hruai a, he lamah hianin kal anga an tia sawi dan tur kha min hrilh a, Pu Hmingliana ania thi chu. Pu Hmingliana a awm lo thut mai a hei kan rawn zual ko a ni in ti mai dawn nia an ti thlap a ni uaime hruaitute khan. Kan phur em em khawp a maw? Zual ko kal ngai lo na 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 chu lo ah te khan kan va kal a, hna an thawh lak loh lai khan sawi eng nge ni an lo tiah phawk tawk in in ti thei tawk khan ti khan in a pu Hmingliana boral thut a kan rawn zual ko ni an ti a. An han tap nghal hawm hawm kan hmuh kha a ka lawm e. A nuam hi ka tia maw? Hlawhtling hian ka inhre tlat mai ka tia. An han tah nghal kha chuan a then te chuan lo tap nghal lem lo a, an lo ngai ho khawp a ti mai la hei an lo hre sa nge a in van fel ve an tih chuan ho riau hian ka hria ka ti rilru deuh a ni. Pakhat phei chu kan va hrilh kha, ka va hrilh ka pu Hmingliana a boral a ka rawn hrilh chauh kan rawn hrilh chauh ni kan ti kha kan la naupang deuh bawk nen zual ko rual te kan la ni lo amah lah kha kan tet te atanga min hre thang thenawm hnai vai nia pu Hmingliana a an ti a dam lo vak bawk si lo kha a awih lo deuh a ni lo vang pu suak khum a niang a lo ti teh tlat ka thin hi a rim em em mai tun hnua ka ngaihtuah ka ngaihtuah zual ko kha ka tih tur ni mai a duh leh an lo tap ang a a duh leh an lo awi ang a an duh leh an awih lo ang a ka tih tur chu sawi mai kha nia. An awm dan zel a, keimah inhmawng tir ka tum kha a lo tul lo khawp mai. Maw kan thuneihna chin kan tih tur chin hi hriat a ngaiin ka hria a, Speaker han nih pawh hian thahnem ngaih leh lutuk chu lo hahthlak a ni tih te hi ka rilruah chuan a awm a ni. A tawk hi awm zel hian ka hria. Ih. Chu chu kan nunphungah pawh hian a ni hrim hrim. Kan thuneihna chin hi hriat a tha khawp mai. Mi kan han bia min han chhang tha duh lo a, kan rilru te na mai mai. An awm dan tur a nia kha ka chu e kan thuneihna a ni lo. Duh leh min chhang chhang a, an thuneihna a ni ve a. Chuvangin min lo chhang tha lo a nih pawh an thu nia lungawi deuh hian awm ila. Mi hmeltha kan han ti viau a, an nin min lo ngei viau tih hrehawm kan ti a. An awm dan turah khan thu kan nei lo a ni tiraw? Ruan sura khan an ang vak tih chu kan thu ni lo, kan rorel ni lo va ti khanin a kan thu neihna chin te hi hriat a ngaiin ka hria. Hei kan rawn kal chu ka lawm khawp mai, khang vel mai mai kha sawi la ti hian bang leh mai la tha in ka hria. Thil pawimawh ve tho a nia. Kan thlarau lam nun hi tisa nen hian thliar hran lutuk tum te pawh hi lo hahthlak khawp a, tisa tak hi lo thlarau a ni tih hi hriat a hun khawp mai. Lam vak a hlim vak a, bingbi leh vak te a rau kan tia, kan tual zal nun mai mai thlarau lam thil tel miah lo a kan ngaihah hian fimkhur ila a hun viau tawh zawk a ni. Maw thlarau lam tel lo thil anga kan ngaih reng reng an kan hlo thlawhna te kan office na te ah kan fehna te kan risahna te kan thingphurhna te kan mai an sihna te hengah te hianin thlarau lam thil tel miah lo a kan hriatah hian Pathian thu hi awi tum zawk ila kan fuh mah mah tawh zawk tunah chuanin rau deuha thil tih hi kan tum a Amen nen Hallelujah nena thil tih kha rau viauin kan hria a hran pahin tisa thil kan dah hrang a A mi mai an kan sik leh hreh chuang der bawk si lo a, tawngtaina nena thil tih a nih loh chuanin eng pawh hi kan ti duh a, tawngtai tira kan han tih hi chuanin sual hi kan khawih hreh deuh a, tawngtai lutuk a ngaih tawh lohna hmunah hian kan duh dan danin kan awm a, kha kha Pathianin mark min pekna hmun a ni zawk si a, chuvang chuanin a ih. Kan ngaihtuahna te pawh hi thlak a hun tawh khawp mai a, harhna kan pawm dan te, harh kan tum dan te, hei kan team thupui hi Lalpa duhzawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u tih a nia, Efesi bunga chang 70 kha. Kan duh dana Pathian au vak hi kan ching khawp mai. Zing tawngtai inkhawm te pawh hi tha a, hma deuh deuh ah hian kan tho a, ropui tak a nia. Kan duh zawng ti hlawhtling tura Pathian kan auna vek hi a ni em aw? Pathian hi kan chhiahhlawh lo ni hlo tawp mai a. A nung zuitute chuan Pathian duh dan hi kan ngaihtuah tur zawk a nia. Chuvangin Lalpa duh zawng ngaihtuah tak tak na hi chuan tap chunga Isaka hlan te lo ngai zawk a maw? Keini chu a lawm reng te hlim reng te kan duh a, chuti zawnga harh phet chu kan tum thin a, tap mai la ka zui dawn tih lam hi a hun tawh a ni. Hrehawm mah se, ka tawngtai hi chhang lo mah se, ka kal zel dawn tih hi pawimawh viau tawh a ni. Le, khang te kha kan sawi a hei i Lalpan malsawm rawh se tih chu hun viau tawh a. Pathian thu lo ngaithla ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn. Rom bung 13 chang 11 atang hian 14 thlengin tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thaw harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paih ila, eng thuamin i inthuam ang u. Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Zu inbuai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, Insual leh in itsik a awm lovin Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. A thaw kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le kan tawngtai rual tawh bawk a, malin ka tawngtai tawh lo vang a. Kan thupui zir ho tur chu eng hun nge ni tawh tih a ni dawn a ni. Tun hi eng hun nge? Hei helai hi maw Rom hrilhfiahna kha ka chhiar a, bu hlui deuh tawh mai. A ka lehkhabu ah tak phei chu a kawm leh lam pawm tawh lo a ni. Chutiang khawpa rei tawh hmuar ut tawh mai hi nia. Engemaw kan thenawm te an in an insawn a, an insawn pem velah khan lehkhabu hnutchhiah an nei a, Puitling Sunday School zirlai bu hlui hmana mi tawn paih tawh tur zingah hian rawm hrilhfiahna bu hlui deuh mai hi lo awm a. A, ka keu mai mai khan ka keu fuh a, a tun hnai chu naw rei deuh hlek tawh mahse ka rilru hian a awm reng mai a. Chutah a inziah dan chuan tunlai thil awmzia a tih hi lelin dik tawk lo a nia tih a hrilhfiah tu chuan Thil tih hi hun sawina a nia tia, a Greek tawng chuan kairos a nia te tia a sawi dan chuan maw? A Greek tawng chuan kairos tih a nia, hun sawina, sana sawina a ni mah a ni a ti a ni. Chuvangin tunlai thil awmzia tih ni lovin tunlai hun hi eng hun nge a nih tih lam a lo kawk daih a ni helai hian. Chuvangin tun hi eng hun nge ni tawh tih hi ngaihtuah tur a ti ta a ni. Lal Isua khan a zir eh a thusawiah khanin van thil pawhin hrethiam a, kawl a sen em a inaktukah ruah sur dawn te in ti thiam a, van awmzia pawhin hria eng a ti nge hun chhinchhiahna inhriat loh a ti a ni. Chuvangin Messiah an khen behna chhan pawh kha hun an hai vang a nih hmel a ni. Chuvangin tunah hian eng hunah nge kan awm tih hi hriat a lo ngai em em mai a. Titanic lawng a pil chhan kha eng hunah nge an din an chhut miah lo. Khata hnathawk maw lawng khalh tute khan hun hlauhawm taka kan ding mek tih hre loin lawng kha top speed in an tlan tir a maw. An tlan tir ti dawn ila a dik em? Tui a nia, an hleuh tir ti la lawng chu hleuh chuang bawk si lo tawh. Mizo tawng hi mak lutuk a, sava te hi thlawk kan tia. Tlan ti chu dik thei miah lo mahse hei tlan chhia han tih dawn hian sava te hi thlawk chhia kha awm leh chuang bawk si lo. Khatiang deuh kha a ni. Lawng pawh kha maw a theih tawp a chak khanin a a dawk zur zur mai a. Eng hunah nge an din kha an hre lo reng reng, vur awmna hmun kha ania, warning kha heta tang te khan an va bia ti khanin in hmaah vur lian tawk a awm ania, an va ti thin a, an la duh lo, Titanic lawng a pil thei lo, a pil an ring lo, a tha lutuk a Titanic lawng kha. Mahse kha lawng kha ropui mahse eng hun nge tunah hian kan dinhmun an chhuh lo tlat a ni. Tichuanin lawng chu an su ta a ni chu. Pil ta vang vang mai a. Hmanah pawh America ram khu maw Pearl Harbor an tia kha China Japan in an zuk bawm vak kha. Kha kha engvang nge kan tih chuan eng hun nge an chhut lo reng reng a ni. Japan khan khawvel hneh tumin a tan a la mawlh mawlh a tikhanin chhimbu dawiin remna an zuk sa inpui te te a, an ralmuan lai takin an bawm ta nghek mai a ni. Buaithlak lutuk a ni le, i khang kha chu sawi teuh lo ang. Chuvangin tunah hian pawimawh deuh chu eng hunah nge kan din tih kha kan en dawn a ni. Pakhatna chuan thaw a hun a ni. Tah hian a rawn sawi chhunzawm a, eng hunah nge kan din tih chu muhil thaw harh a hun tawh tak zet tih hi a sawi a, thaw a hun. Englo kha engtin nge kan tih ang? Chanchin tha Mathai ziak bung 25 ah khan mo neitu hmuak mo 10 an awm a, panga an a a, panga an fing a. Khang kha nula thianghlim an ni vek a ni. Chu an thianghlim vek a nih chu chhandam nachang vek nen hian tehkhin ta ila. Mahse chhandam vek, thisen a silfai vek, thianghlim vek ah khan a a panga an awm tlat mai a. Khawnvar tui an nei lo a ni. Tichuan muthilh hun kha a lo thleng ta ka ti mai. Zanlai thleng pawh maw neitu lo kal loh takah chuan mut a lo chhuak ta zanlai pelh ah maw? Chu muthilh hunah chuan an han muhil ta thap mai a. Mahse chulai tak chu fimkhur hun a lo ni sia. Khawnvar tui nei lo kha an tal buai ta a ni. Tunah hianin mut chhuah hun tak hi fimkhur hun a nia, a chhan chu maw zanlai a lo pel a, khua la var mang si lo maw zan hi a ral lek lek tawh a, a rawn ti hei ka chhiar hian zan ral lek lek a a ruk ru hi an inlar ngei ngei ruk ru golden chance Maw golden chance tih chu awmzia kan hria tiro ka pi. Golden chance a ni tawp mai. Hun rang ka chak maw hun duhawm ber chu maw zan hi a ral lek lek tawh a. Khua a var dawn tih lai tak hi mi muttui hun a nih avangin hmelma pa Setana hi rukru nen a tehkhin a ni. Rukru kha a tan lak theih tawp chhuah hun tak kha lo ni chiah chiah mai ni khaw var dawn kha. Rukru rara chu maw Selesih-ah pawh khuan bike a bo duh khawp mai a. Selesih chu daifem bawk a maw? Silchar kawng daifem Aizawl daifem ah kan awm a, kan thenawmte bike thar pawh bo a, kan kawmthlangte bike thar pawh bo a, a a bo a bo mai a, chung chu eng hunah nge bo kan tih chuan zanlai bawr vel a hei eng nge ni chutiang khatiang ka tih chuan a la awm an ti. Dar hniah ka zunga la awm tih te pawn sawi a awmzia chu dar hnih leh khawvar inkar zan hi a ral lek lek khua var dawn ta tih hun tak hi an chuh thin alawm. Chulai takah chuan kan awm a ni. Tah hian hei sawi a, zan hi a ral lek lek tawh khua var dawn ta tih lai tak maiah hian kan awm a. Rukru thei tawp chhuah hunah kan awm a, chuvangin mo neitu hmuak mo thianghlim pawh an mut a chhuah vek hun kha a ni a, kan mu thu tlang vek a ni tunah hian. Speaker tan pawh tih ngaihna a awm tawh bik lo, Pastor tan pawh, upa tan pawh maw, a chhan chu maw kan hun tawn hian a zir lo a e. ringtu chak tak nih a har tlang lutuk a. Chuvangin mo neitu buak ang mai khan mutchhuah rual thu phunah thlarau lam hi maw a tih leh theih loh lai tak a ni. Zai te pawh hi phal mah se hu phur awm a nia. Ti tak takah chuan zai hram dan chu awm se a tha, mahse tui chu har khawp a ni tunlai chu. A chhan chu mutthluk hun deuh hi nia. A zai chak hlang kalkhawm pawn a tui tak tak thei lo. Chuti hun laiah chuan kan awm tlat avang chuan thawh har a hun ngawih ngawih tunah hian inthlah dah hun a ni lo. Ngatinge kan tih chuan maw? Mi fel lo chu tih fel loin a awm tlang law law tawh dawn. Tuna ka hmuh dan chuan he hri hi Pathian min fiahna ah ka ngai a kei chu. Hri hi lo leng tawh lovin zalen deuh pawn lo awm tawh lo awm zui ta ila. Tuna inthlah dah hi chu inkhawm theih leh pawh rawn ti se an inthlah dah tlang zak tawh dawn. Tuna thahnem ngai Lalpa be pawp hian an be pawp tlang tawh ang a. Hei tunah pawh inkhawm tih tlem tih te ania kan buaipui tan tawh chu a hun te pawh aniang. Thil reng reng hi inkhawm theih a tih pawn an tih pawn chak tak hian kan inkhawm tawh lo tlat a maw. Lockdown laia inkhawm loh nuam ti kha chuan inkhawm theih ah pawh inkhawm loh nuam kan ti laklawh tawh tlat mai a. Chuvangin tunah hian muhil thaw harh a hun chiah, tuna tho harh lo hi chu inkhawm leh pawh ni se an rawn tho harh tak tak tawh dawn chuang lo. An kul cho hlen dawn. Haw nautu tun inthlah dah hunah hian i tho harh ang u, a hun lutuk chu chu thawh hun tak tak a ni. Ṭan lak hun tak a ni. Tih luih luih theih eng ang pawn inkhawm hi rawn phalin sorkar pawhin a inkhawm lo chu chawi tur pawh ti se chawi duh hi an awm tawh zawk ang. Ie kan peih lutuk tawh lo. Chuvang chuan ringtute hi harh fim tunah hian thawh harh bik a hun a ni. Chutianga awmte chu Pathian hian a chhinchhiah tlang zak tawh ang tih te ka rilru chuan awm a si. Mahse ka rilru mai mai pawh ni mai thei a, harh luai luai a tih luih luih ṭam hi a zo hret hret a. A duh tak tak tan kawng hi awm chauh tawh ang. Chuvangin tunah hian thaw harh a hun a ni. Muhil thaw harh a hun tak zet a ni. Mangkhawng ka rilruah chuan awm a hei mangkhawng kan hria anga sazu thang hi. Mangkhawng hian sazu delh tur a um ngai lo. A sazu zawk lo tlan lut chauh a delh. Chuvangin thlarau thianghlim hnathawh tum dan hi chutiang deuh chu ni tawh hian ka hria. Kan duh lo chung chung min rawn um hi tum tawh lo. A duh tak tak a tlan lut ngam chauh hi thlarau thianghlim hian a delh chat chat tawh ang tih te ka rilruah chuan awm a ni. Chuvang chuan ka thlarau chuan mihring fate chu a bei fo lo ang tih samin ni si a. Tih te pawh Bible hian lo inziak thlap mai a. Thlarau Thianghlim hian theihtawp chuain min bei a, min um a, he khai ti hian chance min pe a, min zawng a. Mahse, tunah chuan a duh tak tak tan a inhawng ang a, duh vak loh chuan tih dan awm tawh lo ang. Chuvang chuan he zan ral lek lek khawvar dawn hi mi zawng zawng zawi ngawih ngawih hun, muttui em em hun hi Setana tan lak, rukrupa tan lak hun a nih vangin keini zawng i tho harh tlat ang u. Le pahnihna intih thianghlim hun a ni. Eng hun nge ni tawh kan ti a nih kha. Tun hi intih thianghlim hun a ni hei tah hian a rawn sawi a. Ruih hun a ni lo. Engtin nge tih kha? Thim thil tih te paih ila eng thuamin inthuam ang u. Zu in buai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh in it sik a awm lovin a ti. Zu in hun a ni lo, zu rui hun a ni lo, hur hun a ni lo. An teu Ngurthang vela khan thlarau hur tih kha a bu a bu ziak teu. Tunlai chu ka rilruah hian a awm a awm a, ka chhiar chuang miah lo a, enge ka nuih a za mai mai zawk a, hur hun a ni lo tih kan sawi dawn chu hur leh inngaih hmang a awm loin a tih hi. Tunah hian inthlah dah hun ka sawi kha kha muthilh hun angah khan inthlah dah hunah chuan sual tinreng hi a awm tlat duh dan dan a tih tur hi. Hur duh tan hurna chance a tha, zu in duh tan zu inna chance a tha. Chu chu zan ral lek lek tawh khawvar hma thil awm dan a ni. Pathian rawngbawl chunga sual khawih a rem chan lai a ni. Tun hi tih dan kawng a awm vek, tih dan riau a awm zel. Eng ang pawhin Kohhran huat zawng leh Pathian huat zawng pawh hi Pathian rawngbawl chunga tihkawp dan a awm hun lai chu zan ral lek lek tawh khawvar si lo thim chhah lai maw khawvar dawn hi thim chhah lai ber a nia. Chuti lai chuan sual hi duh duh khawih theih inhman thulh miah lo hian chu taka chu eng hun nge ni tawh? Khawvar hma si, zan rei tawh bawk si, thim chhah lai a ni a, heti hi eng hun lai nge? Intih thianghlim hun lai a ni. Leh tawp berah chuan Lal Krista inthuam a hun, hei tah hian a ti a. Lal Krista chuan inthuam zawk ulang intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh a ti a ni. Tisa chakna puitlin tur hian tisa chakna puitlinna kawng hi mahni leh mahni a inhawn theih a awmzia chu Davida khan Uria nupui kha a inbual lai a hmu a, a it a. A it pawh kha Pathian mit hmuh chuan sual chu ni ngei mah sela, khati zawngah khan zo selang thlemna kha a dai baw lo tur a nia. Mahse tisa chakna puitlin turin kawng a insiam tlat a, a koh tir a ti hi awm tlat a ni. A koh tir ta a maw? A it ber nen an inhnaih lutuk tawh chuan a harsa ta a ni. A it chinah kha chuan kan la inang tlang a vek. Mihring hi maw? Ti tak takah chuan kan ngaihtuahna hi bawlhhlawh pui pui hi ni ve. Chakna hi kan nei ve. A insum theih deuh leh a ngawih chu deuh hi kan fel hmel mai mai. Ngaihtuahna hrim hrimah te chuan kan pastor te pawh hi a ngaihtuahna chu phawrh dawn a duh tawp nang. Chuvang chuanin mi an in sum theih vak lo an tawng phawng phawng hian kan hmu bawr ro deuh a maw? An in sum tlat an ngawih hian kan hmu fel deuh a, kan ngaihtuahna chu tak tak ah hian inang pu Davida ang deuh hian maw a itna hrim hrim hi chu kan kawl far mai buh nghat nghat khu khu. Chuvang chuanin heng te hi chu maw zep thu cheng lo. A sawi chhuak lo a sawi chhuak lo deuh hi kan awt deuh mai mai an mahni kha va ni la e sawi chhuak ta se chu mi hin ni ve ngem le an ti tiang kan ni vek mahse pawimawh chu maw tisa changna puitlin tura kawng insiam lo thiam a ngai. Davida khan Uria nupui kha ko tir kher lo se la, lut daih se, a it tih chin zawngah khan tawp ta se lang chuan a it tih pawh kha Bible-a inziak miah lo vang. A it chin ringawt te kha chu awmzia awm hek lo. Koh tir khan tisa chakna puitlinna kawng a inhawn ta a. Chuvang chuan sual a ni tih kan hriat hi chu tih zui loh dan leh hmuh zui zel loh dan kawng ngaihtuah ngam a lo ngai a. Chak lohna lam kan hriat karah hi chuan fimkhur mai tur a lo ni. Chuvangin intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh tih lai tak hi a tisa chakna lai tak dan beh hi har tak a nia. Maw a chak laia tak hi chu a lo chhuak mai a. Mahse tih puitlin lo hi a pawimawh lutuk a, chutiang chutiang tur chuan Lal Krista inthuam a ngai. Krista inthuam a hun tak zet a ni chu. Chu point thumin kan sawi a ni. Eng hun nge ni tawh? Harh hun a ni. Intih thianghlim hun a ni. Krista inthuam hun a ni. Zirmite chuanin harh hun a ni tih chu wake up an ti a. Intih thianghlim hun a ni tih chu clean up an ti leh a. Lal Krista inthuam hun a ni, dress up maw? Chumi hunah chuan kan ding mek a ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.